Awle, a hmasain damna leh hriselna tha min pe a, tun hun min hruai thlengtu Lalpa kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Tun hunah hian Pathian thu pawimawh tak mai kan ngaihtuah ho dawn a, kan thupui tur atan chuan i thinlung veng tha rawh tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila, thufingte bung li chang 23, Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. Thufingte bung 23 chang 26, Ka fapa i thinlung min pe la, ka awm danah te hian i mit lung rawh se. Philippi bung li chang 7, Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua ah chuan a ven sak ang che u. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te A tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma kunin i lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu van a mi. Hun tha leh lawmawm i fate min siam sak a. I thu thianghlim hmanga inpawl ho thei turin kan nuna chak lo tak mai te min zuah a. I malsawmna kan dawn zawng zawnga lawmthu kan rawn sawi e. Tun hunah hian mimal tinte thinlungai thlarauin thu rawn sawi nawn leh la. He thuchah kal tlang hian i thutak hriatnaah leh nangmah hmangaihnaah kan lo than len theihna turin i malsawmna, i thlarau thianghlim chen chilhna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Awle. Bible atangin zawhna han inzawt ta ila, mihring hian kan thil neih chi hrang hrangah hian Pathian mithmuhah eng hi nge a hlu ber ang le? Mihringa thil awmah hian tih zawhna hi kan inzawt ngai em le? Bible kan en chuan mihringa thil awmah hian kan thinlung hi Lalpan a ngai pawimawh ber a ni tih chiang takin kan hmu thei a ni. Pathian thu kan han chhiar tak ang khanin thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh tih thu kan chhiar a kan hmu a ni. Thil dang ber aiin engkim dang zawng aiin i thinlung veng tha rawh a ti a ni. Kan mit, kan beng, kan taksa peng hrang hrang zingah hian kan thinlung a ngai pawimawh hle a ni tih kha chiang takin kan hmu thei a ni. Tin, Ka fapa i thinlung min pe la tiin thufingte bung 23 chang 26 ah khan kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan Pathian hian Mihringa thil awmah chuan he kan thinlung hi a ngai pawimawh em em mai a, chu chu ama hnenah hlan turin min dil a. Tin, Philippi bungli chang sarihah khan he kan thinlung hi amah Pathian vek chuan min venhim sak a intiam bawk a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan he thinlung hi Bible atanga kan en chuan Lalpana mihringa thil awma a ngaih pawimawh ber a ni tih kan hre thei tlat mai a ni. Awle, Pathian hian engvangin nge he thinlung mihring rilru ngaihtuahna chhia leh thahriatna fim tak hi a ngaih pawimawh em em niang le kan tih chuan amah Bible vek chuan nunna lo chhuahna ni si a tiin chiang takin min hrilh a ni. Chuvang chuan nunna lo chhuahna a ni a, Pathianin veng him turin min ti a ni. A nihna takah chuan Evi leh Adama te suala an tlukna pawh kha a bul ber chu an thinlung duhthlanna tho a ni. Chuvang chuan he thinlung atang hian sualna a lo chhuak a, chu chu taksain a chetpui mai a ni. Chutiang zelin he thinlung atang hian nunna a lo chhuak a, chu chu taksain a chetpui leh a ni. Chuvang chuan he kan thinlung hi Lalpan a ngai pawimawh em em a, veng tha turin min fuih a ni. Chu chu Setana hian a lo hre chiang ve hle niang. He thinlung bawk hi Setana hian a rawn bitum ve chat zel mai a. Chu tak maia chu tun tumah engtin nge Setana thlemna lakah kan thinlung kan ven him thei ang tia kha kan sawi ho dawn, kan zir ho dawn a ni. A hmasa berah chuan. Kan nihna ngei hmanga thlemna lakah kan thinlung kan ven that a ngai. Lal Isua Krista he khawvela a lo kal lai khan ni 40 leh zan 40 zet mai chaw a nghei hnu khan thlemtu chu lo kalin Lal Isua Krista Pathian Fapa chu a rawn thlem ta a nih kha. Mathai bung leiah te Luka bung leiah te chiang takin kan hmu a. Kha thlemnaah khan kan hriat fo danah chuan ei leh in lungchang a chantir te, khawvel ropuina hmanga thlemna te, chibai buk tura thlemna tein biakinn chhip zum atanga tla thla tura Pathian fiah tura thlemna te tiin kan hre tlang lawn thin a ni. Nimahsela Pathian thu chik zawka kan zir chuan khang a sawi hmaa Setana Pathian fapa thlemna atana a hman a aia ril zawk inthup awm chu A nihna ngei hmanga thlemna a ni tlat mai ni. Kan chhiar chuan, Pathian fapa i nih chuan lung hi chhangah chantir rawh. Pathian fapa i nih chuan heta tang hian tla thla rawh. I chung thu ah zawng a van tirh koh te thu a peng an dawm ang che. A ril lutuk a ni tiraw kha lai kha kan ngaihtuah ngai em? Lal Isua Krista kha Pathian fapa a ni tih a chiang lutuk Setana khan amah Isua Krista pawn a nihna kha a hre chiang. Mahse chu a nihna ngei hmang chuan Setana khan a lo thlem nasa em em a ni tih hi kan hmu thei tlat mai a ni. Tin, Isua thih dawn darkarah khan Khawvel chhandamna hna nang leh kei atana chhandamna hna a hlen chhuah dawn tawh, a thi mai tawh dawn tihah khan Setana chuan eng thlemna nge rawn hman kan ngaihtuah ngai em le? Thlemna zawnga thlemna neih that ber a hmang ngei ang tiraw u, a mang ang tawh khawpin a rinawm. Tah chuan Mathai bung 27 chang 39 te, Luka bung 23 chang 34 te kan chhiar chuan heta a thlemna hman bawk a kha rawn hmang leh a ni. Isua thi mai tawh dawn. Chutah chuan Setana chuan engtin nge puithiamte leh khalaia mi awmte kal tlang khan Isua nihna ngei hmang khan Lal Isua Krista kha a rawn thlem leh chat mai a ni. Pathian Fapa i nih tak tak chuan kraws atang khan lo chhuk la, tichuan kan ring ang che chu Messia hriak thia Lal Isua Krista a nihna kha tarlang turin, a thil tih theihna kha a dik lo zawnga hmang turin Setana chuan Kraws a khen beh a nih a thih dawn darkarah pawh khan Setana chuan Pathian Fapa a nihna ngei hmang khan a rawn thlem leh chat mai a ni. Hei hi thuril tak Setana Lal Isua Krista meuh pawh thlem thluk theih a inbeiseina thlemna zawnga thlemna do hau tak berte zinga mi a ni tlat mai a ni. Chu tak mai chu Setanan Pathian Fapa meuh pawh thlemna atana a lo hman tawh a hi. Lal Isua Krista ah a beidawng a, a tlawm zawkah tanga Lal Isua Kristan thlemna doin hnehna a chang a. Kraws-ah nang leh keia tan chatuan nunna, chhandamna min rawn hlan, min rawn pe ta a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Tichuan, Setana hi Lal Isua Krista ah beidawng mah sela, nang leh kei ringtu ah hian Setana chuan Lal Isua Krista thlemna atan a lo hman ngar ngar a kha a rawn hmang ve leh chat mai a ni. A chhan chu he thlemna hi thinlung lam atanga intan a ni a, kan thinlungah Pathian Fapa pawh a thlemna angah khan mihring pawh Lal Isua Krista nei tawhtu Pathian fate hi kan thinlung lamah Setana hian he thlemna hi a rawn tan tlat mai a ni. A nihna takah chuan Pathian fa kan ni tawh a, Isua Krista neitu kan ni tawh a, ringtu kan ni tawh a, malsawmna te, vanneihna te, venhimna te, khawvel thil tak pawhin nei ve tura, chang ve tura inngaihna hi kan nei lian hle thin a ni. Chu tak maia chu Pathian fa i ni tawh a, engati nge heng hi i chunga thlen? Setana thlemna hi helaiah hian a in phum ru nasa lutuk a ni. Han inzawt ta ila ti rawh u. Lal Isua Krista kan neitu kan nih tawh hnua kan chunga thil lo thleng avanga thlemna kan tawh te hi a harsa a ni. Thil dang ei leh in ka chakna te, a zu leh drugs leh thil dang te hi chu tisa thil tam tak hi chu tisa thil tak pawhin Pathian thu tel lo pawhin mi in zu a nghei thei. A bialnu a bialpa a nupui a pasal avang pawhin a thil tih tha lo a sim ve thei tlat. Nimahsela tuna kan sawi thinlunga Setana thlemna hi chu tisa thila do hneh mai mai chi ni lova thinlung atanga intan a nih vangin a ril raih mai a ni. Pathian fa ka ni tawh a, engatinge heng chhiatna leh harsatna te hi ka chungah lo thlen tih zawhna te hi kan van inzawt nasa thin em ti rawh u. Pathian fa ka ni tawh engatinge ka nun min boral san? Engatinge ka pa in min boral san? Engatinge ka nupui hun lo taka a thih? Engatinge ka pasal hun lo taka a thih? Engatinge ka fa duh lai ka hmangaih ngawih ngawih in min boral san? Engatinge he natna ṭih bai awm tak cancer hian min tlak buak? Engatinge he natna rapthlak tak hian Min tlak buak reng mai le. He piansualna, he harsatna hian engati nge ka chungah thla zar bik niang le? Pathian fa kan nih tawh hnua harsatna tam tak chhiatna leh vanduaina kan tawh te hian kan thinlungah zawhna tam tak a rawn siam a, thlemna tam tak kan thinlungah a rawn awm thin a ni ti rawh u. Mi tam tak chuan he thlemna hi do zo lovin sualah Thlemna ah chuan tluin sualah an tlu thin a ni. Hei hi Setanan ringtu ni tawh, Pathian fa ni tawh te thlemna atana a rawn hman nasat em em a niin ka hria. Mi tam tak pawh hetah hian an tlu a ni. Chuvang chuan nang leh kei ringtu te hian he thlemna ngei hmang hian Setana hi kan ti mualpho anga kan do let ve thei tlat a ni tih ka sawi duh a ni. Awle kan ngaihtuah ngai em? Lal Isua Krista kan zui Pathian Fapa meuh pawh khan he khawvela awm lai khan retheihna, harsatna, tihduhdah, lungngaih, thihna, lungngaihna vawrtawp engkim he khawvela mihring tena kan tawrh tur chhiatna leh vanduaina zawng zawng te hi a rawn hmachhawn veka a pumpelh bik lo a ni tih hi kan ngaihtuah ngai em le. Rethei takin bul a rawn tan a. Ran in zun leh ek uih huam huam awmna ah a rawn piang a ni ti rawh u. Ran chaw pekna thleng ah an zalh a ni. A lo pian chhuah hlim no sen a ni tangin thah tum a ni a. A lo seilian zel a hmelma tam tak a nei a. Kha amah nam thlak te an tum a ni. Tiang chuan hmelma ten thah tum reng rengin, hretu der te insiamin dawt leh sual tin rengin an hek a ni. Thiktu leh ertu nei reng rengin a dam chhung ni a hmang a ni ti rawh u. Chu chauh chu ni lo. Rethei taka lo sei lianin, nasa taka lungngaihna te, Harsatna te, manganna te a rawn pal tlang ve vek a. A nihna takah chuan a lungngaihna te kha keini lungngaihna ai chuan a van thuk em ti rawh u. A lungngaihna avangin a thlan te chu thisen angin a far thla kauh kauh mai ni leiah chuan. Chutiang khawpa rilru natna chuan Lal Isua Krista kha tlak buak a. Pathian Fapa ni mahsela, rilru hah leh lungngaihna vawr tawp kha a pumpelh bik lo a ni. Nasa takin an sawisa a, taksa a hmel te chu mihring pawh ang lo khawp a sawisak a ni a. Isaia ziak kan chhiar phei chuan chiang takin kan hmu a ni, ti rawh u. Tiang chuan an chilui pui pui te chhakin a hun laia Rom mitena misual ber rukru suam hmang Tualthah ching an sawisakna na thei ang ber chuan an sawisa a, mualpho takin diriam takin an sawisa a, kraws lerah misual berte an khaikan angin Lal Isua Krista mi fel sualna reng reng nei lo chu khaikanin a awm a, thihna thlan thim chu a rawn hmachhawn a ni ti rawh u. Pathian Fapa meuh ni mahsela, lei leh van siamtu kan Pathian ropui ni mahsela, khang zawng zawng kha a pumpelh bik lo a ni tih kan ngaihtuah ngai em le? Chuvang chuan nang leh kei pawh hi Pathian fa kan nih avang hian he khawvela harsatna leh manganna zawng zawng van duaina te kan pumpelh vek bik dawn lo a ni tih hi kan hriat a van pawimawh em? Chutiang a lo thlen chang chuan Lal Isua Krista kan zui kha thlir thin ila, chu chuan chakna min pe dawn a ni. Tin, He Pathian fa kan nihna zawka hi kan thlir tlata kan inhriat chian chuan a hlut zia leh a pawimawh zia te kan hriat thiam chuan he thlemnaah hian kan tlu ngai lovang tih hi ka tiam ngam che a ni. Awle Pathian fa kan nihna hlut zia hi ti hian Petera chuan a lo sawi a. Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 18 atanga 19 kan chhiar chuan, Tangka leh rangka chaka tlan in ni lo. Beram no hmel hem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a ti. Tangka leh rangka chak khawvel thil rohlu mai mai a tlan kan ni lo va. Heng zawng zawng siamtu, khawvel leh a chhunga tilawm zawng zawng leh van universe te a kut phah a din a, siamtu kan Pathian Lal Isua Krista thisen hlut taka tlan chhuah kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, a van ropui em ti rawh u. Pathian fa kan nihna tur hian Pathian engkim ti thei leh siamtu nunna nena inthlengpui kan ni. Kan van hlu em. He Pathian fa kan nihna tur atana Lal Isua Krista inhlanna hi a van thuk em ti rawh u. Chu tak mai chu Setana hian a thik em em a ni. He Pathian fa kan nihna hi Setana thik ber pawh niin ka hria. A nihna takah chuan Pathian fa kan nih avanga kan chan tur ropui lutuk hi kan hriat chuan tunge lawm lo awm ang le ka ti thin. Thesalonika thawnkhat bungli chang 16 kan chhiar chuan Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhko chung nung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin Krista a thi tawh te chu an tho hmasa ang a, chu mi hnuah chuan keini nung a lo la awm reng te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chuti chuan kumkhua in Lalpa hnenah kan awm tawh ang a ti. Lal Isua Krista ropui taka lo kal leh hunah chuan Kan chhungte kan hmangaih kal ta, Lal Isua Krista a lo muhil tawh te kha an lo thang harh leh ang a. Keini nungdam a lo la awm kan nih chuan Lal Isua Krista hovin chhungkua hlim takin kan inhmu khawm leh ang a. Lal Isua Krista nen chatuanin kan cheng zo, kan cheng ho tawh dawn a ni. A van nuam dawn em ti rawh u. Kan hmangaih kal ta, kan chhung leh khat kan then tak te hi Pathian fa te chuan kan then hlen dawn lo. Pathian fa kan nih avangin kan inthen hlen dawn lo, kan inhmu khawm leh dawn a ni. Hlim takin chhungkua chatuan atan kan din thar leh dawn. Chu chu Pathian fa kan nih malsawmna hlut tak chu ni. Setana leh ramhuai sual ten an nei ve thei lo. He chanvo ropui tak hi. Chuvang chuan nang leh kei Pathian fa kan neihna hi he khawvel chhum rei lo te lo lang ral leh mai ang nun kan neihna ah hian Pathian fa kan nihna hlut tak hi a nihna angin a lang chhuak zo lo a ni mai thei. Nimahsela chatuan atan zawk he Pathian fa kan neihna hi Lalpan min buatsaih a ni tih hi kan hriat nawn a van pawimawh em. Awle, chatuan nunna chauh a ni lo Pathian fa kan nihna a chanvo kan neih hi. Galatia bungthum chang 29 te, Philippi bungthum chang 20 te kan chhiar chuan, Krista ta in nih chuan Abrahama thlah thutiam anga ro luah tu tur te in ni. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni tiin Tirhkoh Paula chuan a lo sawi a ni. Chuvang chuan van khua leh tui kan nei. Vanram ropui tak, universe, leh he kan chenna khawvel ngei mai pawh hi Lalpan a siam thar leh hunah chuan chatuan atana kan in tur, kan ro tur atan Lalpan min pe dawn a ni. Chuvang chuan chatuan nunna mai ni lovin chatuan atan he khawvel leh van khawpui khi Lalpan Pathian fate tan ro turin tunah hian a buatsaih mek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu zawk chu ni Pathian fa kan nih hlutna leh ropuina chu. Hei tak mai hi Setana hian kan thinlung lam atanga min tih chhiat sak a, Pathian fa kan neihna hi min tih boral sak hi a tum nasa em em a ni. Chuvang chuan he thinlung hi sual a tlu lo turin, veng tha turin Pathian fa kan neihna hi inhre chiang ila, lawm takin. Lal Isua Krista ah lawmna thu tak nen eng harsatna leh eng manganna pawh he khawvelah hian lo thleng mah sela, Lalpan ka tan thil tha zawk min buatsaih sak a ni. Ka chhungte ka hmangaih kal ta zawng zawng te pawh ka chan hlen dawn lo. Satan heng harsatna hmang hian min rawn thlem thin mah la, Lalpa zarah chatuan atan ka hmangaih ka pasal ka nupui ka fa kal ta te nen khan kan inhmu khawm leh dawn a ni tiin he tinlung lam atanga thlemna lo lut thin zawng zawng te hi kan do let thei a ni ti rawh u. Hnehna chu he thinlungah hian kan puang thei a ni. Chutiang tur chuan Lalpan min sawm a ni. Awle a pahnihna chuan Setanana mihring thinlung a rawn thlemna Lian tak mai chu kan sualna ah a ni. Martin Luther-a chanchin sawitu pakhat chuan ti hian a lo sawi a, Ni khat chu beidawng taka Martin Luther-a chu a sualna te a nun hlui inngaihtuah a, a room chhunga amah chauh a awm lai chuan mumang angin zelin a rawn tuam a, thimna chuan a rawn tuam hlup hlup mai a. Tah chuan Setana chu Martin Luthera bulah chuan a rawn kal ta a. Lehkha hlai pui mai chu rawn kengin tah chuan Martin Luthera sualna zawng zawng chu rawn tarlang ta mai a. Martin Luther, heng sualna zawng zawng hi nangma sualna a nih hi. Kei pawh thil sual pakhat vanah ka tih vangin he leiah paihthlak ka ni a. Heng sual zawng zawng ti chung hian chhandam i ni thei lovang. Van khawpuiah khian i lut thei bik lovang tiin Martin Luthera chu rawn hrilh a ni. Tah chuan Martin Luthera chuan an en a, a sualna vek a ni, a pawm thlap a ni. Lungngai taka awm lai chuan Setana chuan a kut pakhat chuan eng emaw hup beh nei ni hian a hria a. Setan, i kuta i hup beh kha eng nge ni, la sawn rawh, an ti a. Tah chuan Setanan an lak sawn chuan Martin Luthera sualna zawng Zawng te chu Lal Isua Krista thisen hlu chuan a tleng fai tawh a, ngaihdam a ni tawh a ni tih chu a lo inziak reng mai a. Chu chu Setana chuan a lo hup bet reng mai a ni tih Martin Luthera'n a hmu ta a ni. Unau duh tak, Martin Luther ang hian Setana chuan i nun hlui, i sualna, i thil lo tihsual tawh zawng zawng te chu i mitthla ah te, i thinlung ah te a rawn lan chhuah tir fo vang tiraw u. Fiah em em in, nimin lawka kan tihsual ang mai khan kan nun hlui sual te hian kan thinlungah bu rawn khuar leh thin a ni lawm ni. Setana chuan i thinlunga rawn pho lang fo thin a ni mai thei. Chu chu i tisual tawh a, chutiang chuan i awm tawh a, heng i sualna te hi a rapthlak lutuk. Chuvang chuan thi i phu ni. Chatuan nunna i chang thei bik lo vang. Heng sual zawng zawng te chung hian van khawpui a i lut thei bik lo vang tiin Setana chuan ringtu tam tak te hi kan thinlung lamah kan sual tawhna hmangin min lo bei nasa em em thin a ni. Awle, Martin Luther-a ve chuan engtin nge a lo ziah? Setanan i mit hmuh ngeiah i sualna rawn tarlangin hengte avang hian thi i phu a, Hremhmun hi i phu a ni tiin a rawn hrilh che a nih chuan ti hian hrilh ang che. Setan ka sualna te zawng zawng hi ka tih ngei a ni tih ka pawm vek asin. Thihna leh hremhmun pawh ka phu tih ka hria e. Nimahsela hei erawh ka hria. Ka sualna zawng zawng aia min tawrh saktu, ka aiawha min thih saktu, ka sual min ngaihdam saktu Lal Isua Krista ka nei a ni. Amah nen chuan chatuanin kan cheng zah dawn a ni tiin lo chhang ang che tiin Martin Luther-a chuan a lo ziak a ni. Unau duh tak, Krista neitu kan nih tawh hnu hian Setana hian kan sualna te, kan nun lui lo tih tawh hmang hian min va rawn thlem nasa em ti rawh u. A chang chuan midang te pawh a rawn hmang ang. A chang chuan amah ngeiin kan mitthla ah kan thinlungah te a rawn lantir thin pawh ni mai thei. Nimahsela kan nun lui sualna zawng zawng te hi Lal Isua Kristan min theihnghilh sak tawh a. Blackboard ah zirtirtu ten chawkin thil an ziak a, duster a an nuai reh leh a hmuh tur pakhat mah awm tawh lo ang hian Lalpan nang leh ke sualna kan nun lui thil tha lo kan tih tawh zawng zawng hi min thai bo sak a, min nuai reh sak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu Lal Isua Krista thisen luin a tleng fai vek tawh a ni ti rawh u. Awle. Kan nun hlui sual chu eng pawh lo ni se ngaihdam a ni tawh tih kan hria. Nimahsela ringtu tam tak te buaina chu hei hi a ni. Kan phian thar tawh hnu, Krista ta Pathian fa kan nih tawh hnua suala kan tluk leh thinna hian mi tam tak min vaw chau a. Tha tak tak thei loa inngaihna in kan thinlungah Setanan thlemna rawn tuh a. Chu chuan suala awm rengna Tho chhuak leh hlei thei lova tawpah boral hlennaah ringtu piang thar tawh tam tak te kan tlu leh thin a ni. Hei tak mai, he tlukna piang thar tawh mi fel te tluk lehna ngei mai hi mi tam tak tluk hlenna leh boralna a nih vangin Pathian thu atangin engtin nge he thlemna hau tak tak mai hi kan hneh thei ang tih kan en ho leh dawn a ni. A hmasa berah chuan Lal Isua Krista nge inti hian a lo sawi a ni. Luka bung 17 chang khatah khan Isuan a zirtirte hnenah tlukna te hi awm lo thei a ni lo. Nimahsela tlukna awmtirtu chung a pik e a ti. A van pawimawh em ti rawh u. Lal Isua Krista chuan mihring ama fate hi min hrechiang em em a. Pathian fa kan nih hnu, kan pianthar hnu hian van lam panin ama hnung kan zuina kawngah hian tluk chang kan nei dawn a ni tih hi a lo hre chiang hle mai a. Chuvang chuan tlukna te hi a awm lo thei lo a ni. Tluk chang i nei ve thei a ni tih inhri ang che tiin Lal Isua Kristan ringtute hi min hrilh a ni. Hei hi pawimawh lutuk. Tlu thei lova In ngai suh. I tluk leh hun hunah i chau hlen mai ang. Chuvang chuan tute nge tlu thin? Mi fel ringtute hi kan tlu leh fo thin zawk a lo ni. A nihna takah chuan mi sual an tlu ngai lo, an tlu sa tawh reng a ni. Chuvang chuan thufingte bung 24 chang 60 ah chuan engtin nge tih? Mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin a ti. A va han ropui em ti rawh u. Tute nge tlu thin chu nang leh kei piang thar tawh, Pathian fa ni tawh, mi fel Isua Krista mithmuha mi fel ni tawh te hi ni tlu leh thin chu. Awle, anih chuan kan tlu anga kan tho leng a kan tlu leh reh zel mai dawn em ni? Engtin nge Kristian nun chu ni ta ang le? Hei tak mai a hi pawimawh lutuk. Tlu thin, tlukna ngai tlu reng thin te tan tluk tawh lohna leh tlu ngai tawh lo tur chatuan atana tho hlenna, kan tlukna atanga thawh hlenna Pathian thu ah hian a awm a nih chu mawle. Chu chu kei pawhin ka han hmuh fuh chuan sim har ka ti em em ka tluk fo naah khan he Pathian thu ka hriat thiam atang hian Lal Isua Krista hmangaihna leh khawngaihna zarah ka tlu ngai tawh lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang pawh he thu atang hian he thuchah kaltlang hian i tluk mek naah khan tluk theih tawh lohna dan a awm a ni tih ka hrilh duh che a, uluk takin lo ngaithla zel ang che. Awle Sam 37 chang 23 atanga hnih li thu hi a ropui lutuk a ni. Inchhiar teh ang. A duh zawng titu te chu a veng him thin. Tlu mah sela an tlu hlen lovang. Lalpan a kutin a chelh reng si a ti. A va han ropui em ti rawh u. Mi fel, Pathian duhzawng titu, Pathian ṭihtu te chu kan tlu ṭhin a ni. Nimahsela chu kan tluk mek lai Pathian kan phatsan a, zu te kan lo in leh a, kan lo ei ruk leh a, a mipat hmeichhiatna te kan lo tluk leh a, Sualna chi hrang hranga kan pian thar tawh hnua kan tluk leh hian Pathian hian min lo la ensan reng reng lo va. Hmangaih leh khawngaih takin a kut chak tak chuan kan tluk mekna ah khan kan boral hlen a hlauh em avangin a kut chak tak chuan min lo chelh reng zawk a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi ka han hrethiam chu. A ropui ka ti lutuk a, ka naupan lai chuan thil sual te kan tih a, zu te kan in a, thil tha lo kan tih hian Pathian chuan lehlam min hawisan a, a vantirhkoh te pawn hlat takah min kalsan hian ka hre thin. Chutiang chuan ka lo ngaihtuah thin. Mahse a lo ni lo. Pathian thu chuan chiang takin min hrilh a ni. A fa kan nih tawh hnuah kan vah bosan leh a, sual kawng te kan zawhsan leh hian a fa kan nihna lo la bo reng reng lo va. A lakah chuan a fanu a fapa kan lo la ni reng a. Kha sual amah kan phatsannaah khan kan thih a chatuana boralna kan hmachhawn hi Lalpan a hlau lutuk a, hremhmuna kan tlak hi nangmah leh keimah aiin Pathian khian a hlau zawk a ni. Chutiang tak chuan Pathian chuan min lo hmangaih a, zute kan inkar kar a, mipat hmeichhiatna te sualah te kan lo tluk leh a, kan lo ei ruk leh a, suala kan tluk leh hian Pathian chuan min lo la khawngaih reng a, min lo la hmangaih reng a, a kut chak tak chuan min lo veng him a, a hma ai nasa zawk a ven himna in min veng him a ni tih chu ka lo hrethiam ve ta a nih chu. Chu tak mai a chu ni. I tluk mek ah tunah khan i tlu mek pawh ni mai thei. Sual neh hleih theih loh tluk leh thinna i nei em le? Khatia i tluk mek lai khan Pathian chuan a khawngaihna leh hmangaihna in nasa zawkin a veng him che a ni. I tlukna ata kha tho chhuak a tlu ngai tawh lo turin a khawngaihna in enkawl che a ni tih lo hria ang che. Chu hmangaihna chu min a hriat thiam chuan a tlu reng thei lo, a tlukna ngaia a tlu ngam tawh thin lo a ni zawk a lo ni, Pathian thu hi. Petera nun kha hetah hian a chiang hle in ka hria. Petera chuan Lal Isua Krista a thih hma lawk khan a kalna apiangah kal a zui zel turin a intiam a ni. Nimahsela, Lal Isua Krista a van phatsan chiang em tiraw u, a van tluksan chiang em? Hmeichhe hmaah a phat zat zat mai a ni. Ka hre ngai lo ve, in mi sawi chu ka hre ngai lo ve tiin chhe chham meuhin kha mi zan Lal Isua Krista an man zan khan Petera chuan a phatsan a ni. Bible kan en chuan entin nge Luka bung 22 ah khan a lo sawi. Petera chuan hlat tak atangin a zui a, a ti. Tichuan, vawi thum a phatsan ta. A phatsan mek lai chuan eng thil nge lo thleng ta? Ti hian Pet Luka bung 22 chang 60 ah chuan, Tin Peteran, Mihring, i thusawi chu ka hre lo ve, a ti a. Tin thawk leh khatan a tawng A tawng lai tak chuan ar a khuang ta nghal a. Tin Lalpa, Lal Isua Krista chu a hawi a, Petera chu a en a, a ti. Tin Petera chuan Lalpan vawiinah hian ar a khuan hmain vawi thum mi phatang a hnenah a tih thu kha a lo hre chhuak ta a. Tin a chhuak a, a tap ta zawih zawih a, a ti. Petera chuan Lal Isua Krista chu vawi thum ngawt mai an phatsan ta. A phatsan mek lai chuan Lal Isua Krista chuan mipui kar atang chuan an sawi sakna kar atang chuan thei leh thei loin Petera chu rawn en a nih chu. Petera pawh chuan a lo hmu ve chiah mai a, an mit leh mit chu intawng chiah mai le. Tah chuan Petera chuan a nihna a inhria. Phatsantu a ni tih inhria. Lal Isua Krista a phatsan a ni. Lal Isua Krista a ti mualpho a ni tih inhria. Mahse Lal Isua Krista chuan thinrimna leh a hauh duhna hmel reng reng pu lovin khawngaihna leh hmangaihna in Petera chu a rawn en zawk a nih chu mawle. Tah chiah mai chuan Petera thinlung chu lo tuiral ta. Phatsan mek tu, hawisan mek tu pawh Pathian chuan a hmangaih a ni tih Petera'n an hriat chuan a thinlung chu lo keh sawm a, patling pui mai chu a tap ta rawih rawih mai a ni. Bible in chiang takin min hrilh a ni ti rawh u. Ta tang chuan a tlan chhuak a, ramhnuai lamah chuan a tlan chhuak a, ziaktu ropui tak mai Ellen Gold Harmony chuan a hma Lal Isua Krista ho a an awmna hmunah ngei mai khan a va thleng hlawl mai a ti. Tah chuan phatsantu mitenawm ka ni tiin a tap rawih rawih a ni ti kha mi zan khan unau duh tak Petera nun kan en zel chuan Lal Isua Krista a phatsan ngai tawh lo a ni ti rawh u. Phatsan a hnekin huaisen takin kan hmuh leh kan hria te sawi loin kan awm thei lo va ni. Ka Lalpa Lal Isua Krista mah an khen beh chuan, kei chu Lal Isua Krista ka Lalpa thih dan anga thi tlak ka ni lo ve. A letling zawngin min kheng bet rawh u ti khawp hialin Lal Isua Krista a zui a ni ti rawh u, a phatsan ngai tawh lo. Unau duh tak, Petera'n Lal Isua Krista phatsan mek laia Pathian khawngaihna leh hmangaihna a thinlung a lo lang khan Petera nun chu thlak danglam ta. Phatsan leh ngai tawh lo turin, a tlukna a tlu leh ngai tawh lo turin a siam ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei zawk hi ni, Lalpan kan thinlunga min hriat tir a duh chu. Nang leh kei vah bosan thin, phatsan thin thinlungah hian kan phatsan mek lai pawn Pathian chuan khawngaihna leh hmangaihna in min thlir reng a, a kut chak tak chuan min chelh reng a ni. Hei hi lo hrethiam hram teh. I hriatthiam chuan i sualna khan i sualna i tluk mekna leh Pathian i phatsan mekna khan i tlu reng ngam lovang. Engvangin maw? Hlauhna vang ni tawh lovin Pathian khawngaihna leh hmangaihna zawk va riat thiamna vangin hmangaihtu chu i lo hmangaih let ve tawng a, chu hmangaihna chu hlauhna aia chak zawk avangin i tlu ngam tawh lovang tih hi ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He thutak hi i hriat thiam chinah chuan hmangaihna in i nun chu i thinlung chu a lo veng him ve tawh ang a. Hmangaihna in tlu ngai tawh lo turin a siam dawn che a ni. Awle, a tawp ber atan hei hian ka han khar teh ang. Albert Einstein-a chuan, Lawng chu vau kamah a awm chhung chuan a him thin. Nimahsela chutiang tur atana siam chu a ni si lo a ti. Lawng chu Tuifinriat leh tuipui, phone bur bur ko bur bur leh thlipui nasa tak mai te, tawn tlanga su tlanga ral leh lam vau kam thleng tura siam a ni. Chutiang chiah chuan nang leh kei ringtu Pathian fa pawh hi malsawmna ringawt dawnga thlamuang taka awm ringawt turin Lalpan a fa nihna min pe lo. He khawvel an chhe dawng, thlipui leh tui phone hrang velna karah hian chung harsatna leh mang anna vanduaina retheihna te, he khawvel harsatna te hi sutlang ve thei turin, paltlang ve thei turin Lalpan min buatsaih zawk a lo ni a. Tichuan, he khawvel harsatna te hi kan paltlang hunah chuan Lui kam mawi tak kan thlen hunah chuan heng mite hi tute nge ni tia zawhna chu Lal Isua Krista chuan heng mite hi hrehawm tam tak tuartu, tuar chhuaktu ka fate an nih hi tiin min lo lawm dawn a ni. Chung zinga tel ve tur chuan Lalpan a sawm che a ni. Chutiang tur chuan kan thinlung te haw u i inbuatsaih ang u. Lalpana thu thianghlim kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.